Chuan hei gain a ni ta hei hi chu limiter a nia hei kan nghet ve ang a limiter hi hei vengtu ber tur ah vengtu ber tur kha a nia i hmeh khan hei tlem a rawn ri thuai thuai tur ang kha a lo veng ve ta a ni ta hian puak thuai thuai tur ang kha a puak pawn a limiter hian a lo veng ve ta. Chuan hei gain a ni ta, gain hi volume a ni lo a, chuvang chuan gain hi ahh gain hi volume a nih loh vangin hei hi pump pek vak vak lo tur a ni, a chhan chu i pek vak vak chuan ih chhe te in nawr dawn khan a feedback kiu ruai ruai ang a tin a tawng tawng a lo zawi deuh a nih pawn hemi atanga volume hi control zawk tur a ni tih ring zawk tur a ni atanga ti ring lovin gain atanga ti ring lovin volume atanga ti ring zawk tur a ni ta. Entina tunah hian nizan kha kan check vek tawh ta, hemi level vel a awm hian kan PFL a khatia signal kan en khan hemi level vel a awm hian ih feedback khar leh a chak a chak tawk vel tur a ngaih a ni ta ti velah hian ti velah hian hei ai sang hetlai vel hi lo dah palh a nih chuan hei hi tawng zawi ah khan intirin dawn khan feedback dawn ta a ni feedback kha a awm a a chhan chu chak tawl tur a mic kha kan ti chak tawl tur vang khan chuvang chuan hei hi ti vel kan dah hian tuna in mic ah chuan tawk vel ang a ngaih a ni ta. Hei hi a tawk a ngaih ah chuan hian khawih sawn tawh lo tun tawp atang hian tawng zawih ah chuan heti lai tawp thleng rak pawn han nawr mai tur pawi lo a kha chu hei zero awm char char tur a ni chuang lo ta tawng zawih ah chuan temin kan ti ring deuh ang a tawng ringah chuan kan ti zawih deuh ang hei hmang hian hei volume a nih vangin hei hi a tih rin tih zawihna tur hei hi tih rin tih zawihna tur ni lo tih kha hriat tur a ni chu chu hei high a nia hei chu ahh high frequency kha a ni mai a. A ri sin a ri sin kha a ni mai a chuan hei hi mid frequency ah hian hemi hi ih a band hi four band EQ a nei a chuvang chuan hei hi a band ah hi ih hei hi high mid a nia chuan hei hi low mid chuan hei hi low hei a ri sin a ri sin sang a ri ah low mid a nih chuan a ri lai a ri lai sin zawk a ri lai thum zawk a ri thum a ni mai ta chuan hei hi a var a zel a hi a frequency kan select na tur kha a ni ta a ni. Frequency hi ih a tlangpuiin kan paih tlangpui ta chuan hei hi a paihna frequency ri paihna kha a ni ta a ni hnuai zel a hi hemi var hnuai chiah hi paihna chuan hei hi low mid a var hnuai chiah hi a paihna chuan hei hi ih low chuan hei hi a cut na a cut na leh a paih a cut leh a cut leh a paihna kha chu a inang reng ta chuan awmzia chuan hei hi high high mid a ni ta hei hi high mid a ni ta ri thenkhatah chuan a ri. A ri fiak deuh kha lo awm thei ta chuan ka mi frequency kha kan zawng a chuan hei kan paih ang tihian kan kan cut ang boost loh tur bik in angah chuan tuna bik in ang reh reh ah leh hall chhung angah hi chuan kan boost hi chuan a kiu duh tlangpui chuvang chuan a chinah pawh tukin zinga ka dah kha hetah in lo boost vak a he driver hian a ri kha dik thei lo a ni ka ti ang kha chuan kan boost lutuk chuan a dik thei lo zawk tlem a A tlangpuiin mic hi chu cut lampang hi a ngai tlangpui zawk tih kha hriat tur. Mic re re hrim hrimin a kan cut tur a ri tha lo a ri fiah lo leh a ri mawi lo lai kha kan cut zawk tur a ni kan pe kan boost lo anga kan pe zawk kan cut zawk ang mid frequency bikah chuan entirna high ah te chuan ri tlum deuh lo awm chuan han pe zeuh pawh ni ila pawi lo ta mid frequency bikah chuan high mid leh low mid bikah chuan kan cut deuh tlangpui. Tlangpuiin a ri dik lo lai, ri fiah lo lai, eng nge ri beleu lai te ka tih ang chi kha kan cut tlangpui ta, ri fiak lutuk ang chi kha kan cut tlangpui ta a ni kha khan ri kha ti nalh a rawn ti nalh chhuak duh bik ta kan cut khan kan boost erawh chuan ri kha feedback hma anga bakah a ri kha a beleu hma bik ta a ni kan kan boost chuan heti kan pek vak chuan hei hi pek na a ni ta a beleu hma bik ta chuan hei hi high mid chuan a channel kha channel khat ka sawi chuan channel dang pawh hi ni vek tih kha hriat tur chu chu mic bik ah instrument ah te hi chuan ama ri ri ama ri ang ang kha a rawn kal avangin han mix lutuk kha a ngai chuang lo tah hian entir nan drums ah te pawh ama ri ang ang kha tikhan a rawn kal tawp ang a mix vak a ngai chuang lo low han pek vak te high han pek vak te kha a ngai chuang lo tih kha hriat tur a nia keyboard ah te pawh tlem mah mahse keyboard ah te chuan a ri lo thum hret a nih chuan duh leh a low te pawh hi han paih hret ila a pawi chuang lo ta kha chu mahse ri dik sa anga ngaih a nih tawh avangin han tih danglam lutuk hi ngai lo a ni instrument ah chuan a flat hian tihian awm tawp se kha kha a tha deuh ber a hriat tur bass ah te pawh mahse bass te hi chu tlemin han siam hret hret te pawh a ngai ve thei ta. Lo thum lutuk palh chuan a law te kan paih mai ang a, chuan law te pawh a lo thum lutuk chuan a law sap te kan hmang a, thum lutuk chuan law cut te pawh hi nghet daih ila tikhan a ri kha fiah tha duh ta a, thum chu la kal dawn tho ta a ni mahse. Thum leh lutuk hetlai thum bengchheng deuh ang kha thum bul bul kan tih ang chi kha hei ril deuh ta a ni. Chu hriat kha nuam bik ta thum tho si mahse thum fiah deuh kha a awm ve ta a ni. Khami thum fiah deuh kha ih hemi hi kan cut hian kha kha a awm ve thei ta. Tin eng nge bass guitar a zir te pawn eh cut khe ngai lo ngai lo ve thei tho ta. Tin cut kha ngai ve thei tho ta kha chu nangmahni ri in duh dan a zir te pawh a ni thei a ni. Ka khalai kha hriat tur ih cut ngei ngei tur tihna a ni chuang lo a, boost ngei ngei tur tihna a ni chuang lo. Khalai kha bass guitar ri zir te, tin inchhunga zir te, a perhtu zir te, ah kha kha a thum dan te pawh kha enge a mawi kan tih dan leh a tha kan tih dan ang kha a ni mai a. Mahse a thum bul bul hi chu a ri te a fiah loh hma vangin thum sang deuh hlek ni se, thum tho si mahse a thum sang lampang ni se ka kha ri kha a fiah duh ta a ni. Hall khawkah te phei chuan Thum hniam lutuk ang chi kha a ri kha fiah duh lo thin a, chu hriat reng tur bass guitar ah pawh kha kha ni ta se bass mixing dan ang kan sawi thawk thawk a, chuan a drums leh keyboard te chu ama ri company in an rawn dah ri dik sa kha in a rawn kal tawp ang a kha kha mix han mix lutuk theih kha a ni lo a ni awmzia chuan mix kha a har tawh a chhan chu a hall a pumpui entir nan hei hi law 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 i pek vak chuan entir nan high te hi pe vak ta la. Ih a pet hrang hrang kha tikhan a hlawmin a rawn kal tawp tawh ta, khalai bawr velah kha hai kan pek vak chuan a ri kha a lo sin vak thei ta, khalai khan a ri nalh tur ang kha ih a ri nalh tur ang kha a ri duh sam ang khan a ri chhuak tawh lo ve thei ta a ni. A flat a kan dah khan chuti laia kan adjust a, a flat a kan dah sang bawk sa a rawn i chhuak eng nge a mawi kan tih anga a rawn a rawn rik chhuah tawh chuan hetia dah tawp hian a flat a dah tawp hian a tha duh ber ta. Ka ti nan thum te kan lo pe paih kan lo pe ta ka tah khan tawm te pawh a lo thum lutuk thei kan kan paih khan khik te kha entir nan tawm kha a lo thum ta kan han paih deuh ta ih khik kha thum a thum zawng zawng kha a inpaih ve leh vek thei a ni a chhan chu a vaia cable pakhat a rawn kal khawm a nih tawh avang khan khalai kha mixing kha heta tang hian a tih tak tak theih loh a, amah zawk atang sawn khawih kha a ngai zawk thin ta, chuvang chuan hei chu tih hian hian a hriat hian awm tawp se, keyboard te pawh a ni tho, amah atang sawn eng emaw ih han a thum hret ang han paih kan duh chuan amah atang te khan paih ta ila a fuh zawk a, heng te pawh hi chu heng te hi ih eng nge ama rawn kal tawp a kha rawn kal tawp ang a kha tikhan flat hian awm tawp se ih instrument bik keyboard te drums te kha chu ah a pawi lo. Tin, acoustic guitar te a la awm chuan acoustic guitar ah te a khi EQ te pawh a la awm ta khang atang khan kan adjust ang a, khata adjust theih loh piah lamah chuan ih duh chuan acoustic guitar ang a chi te pawh ih EQ hi chu a hman ve theih. Khata tang khan EQ atang hian eng emaw chen chu a a control ve theih a ni a, chuan chu ih ih khang ah chuan engtin a ri sin ri thum ri lai ang kha a tam ve vak lo a. Ih tam ve lo tih la hei drums te angin ri hrang hrang ang kha tam ve vak lo ta a ni. Khami ni vang khan acoustic guitar angah te chuan tlem chuan a EQ hmangin a control ve leh thei ta a ni. Khalai bawr kha instrument chungchang ta se. Tichuan hei hi chunak sawi kha EQ hi kan sawi tha leng. Hei hi high mid a ni ta, sawi ang khan high mid a nia. Hei a frequency select na zel a ni. Hei hi a high mid zawk. Chuan kan duh loh lai kha a ri fiang fiak lutuk ang chi te a nih chuan hei hei hian kan paih ang hian ti kan tih khan kan paih ta khan kan paih ta kan tihian a frequency kha tihian kan zawng a tikhan kan paih ta chuan hei hi low mid a ni ve thung ta low ri ri thum ri thum ri lai ri thum si ri lai si ang kha Awmzia chuan mihring aw hrim hrim ah chuan hemi mi thi pawimawh ta a ni. Hai leh lawi chu a pawimawh dan a nep deuh kha chu microphone a zir ten tlem a han paih deuh ngai chu awm thin. A bikin aw zawng zawng hi mid frequency ni vangin hemi ah hian a in fun khawm vek ta a ni. Hemi hemi low mid leh high mid a in a in fun khawm vek ta kha lai khan ih a feedback na chance te a ri lo a nge a ri a ri chhe lutuk te a ri mawi lo lutuk te khatiang zawng zawng mihring aw ri mawi lo lutuk Khatiang zawng zawng kha hemi mid frequency ah hian a awm kim a awm kim vek avang khan hemi hi ih kan set up thiam kha a ngai ta a ni inziah chuan low leh high ai chuan chu chu entir nan mihring a lo tawng ta ih a lo tawng ta a pe leu deuh hlek ta a ni khalai khan enge ka khat ang tih lai kha frequency kha tiang kan zawng ang a low mid hi cut hret a ngai ni hi 200 400 vel hi cut a ngai ni kan tih chuan tihian tihian ti vel hin kan cut ta tuna kan mic hmanah chu chuan kan tlem in a ri kha fel fai ve deuh ta a ni. Chu chu kan cut zel khan a ri kha fel fai zel zawk tihna a ni chu awmzia chuan kan boost hi chuan a ri hi a fel fai thei lo aw a hnawk tel tel duh ta khalai khan feedback te pawh awm hma bik ta a ni kan boost lutuk chuan. Khalai bawr vela kha condenser mic chutiang tha tawh ah chuan tlema a ri fiah lo lai a ri tha lo lai kha kan zawn a ngai zawk tawh tihna a ni chu awmzia chuan a tha sa anih vang khan mahse la tha lo lai eng emaw aw aw zir khan a lo awm ve thei ta khati laia ih ri ti mawi lo tu eng emaw lai kha kan han cut zeuh ang a kan han paih zeuh ang a chuan lo mawi mai dawn ta a ni khalai kha chu hriat tur boost lampang ai chuan. Paih zel tur zawk ang a nih chu awmzia chuan an han paih hret khan feedback te pawh a veng ve ta lai kha chuan ox one hi hei auxiliary a ni ta hei chu law hi chu a ri thum kha a ni mai a ha chu kan hriat tawh sa tho kha a nia law tawp a ri thum lampang paih tawp na kha a nia chuan hei hi in mixer bik hi chuan hei ka sawi duh chu hei pawimawh lutuk a hei law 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 cut a ni ta mic hrim hrim ah chuan hei law cut hundred a inziah khu hundred hz a inziah khu zel a khu khu hundred hertz tihna a nia khu khu hei hi paih zel tur ti hian. Tihian mic bik ah chuan tihian kan hmet tlum vek ang tihian hei tihian hei hmet tlum vek ta hei hi engtin a condenser ang ah chi te phei chuan in han tawng ta tlem a an lo hman hnaih khan ri phur phur ang chi kha a awm thei ta a ni khami kha hemi kan paih hian kha kha nasa takin a veng ve ta chuvang chuan law hi paih zel tur a ni tihian law cut law cut ang a nih chu tihian a awm zia chuan hundred hertz kha a cut ta a ni chuan mic ah hrim hrim chuan tihian kan cut vek ang microphone in hman hrim hrim chuan kha microphone zawn kha chu cut vek tur a ni tihian chuan instrument ah erawh chuan keyboard ah te hi chuan kan cut ang a chuan sawi ang khan drums ah hi chuan kan cut lo ang a chhan chu kan cut chuan bass guitar kan han rar thum dep dep tur sapa te han ri tur ang kha kan cut daih dawn tihna a nia chuvang chuan drums ah hi chuan kan cut lo ang a. Chuan bass ah pawh hian nachin na ka sawi ang khan bass guitar rawn ri a zir khan ih cut ngai leh ngai lo kha awm ve thei ta, a rawn thum lutuk kha chuan kan han cut zeuh ang a tikhan e cut hian a mawi zawk a nih hi a ri la thum tho sia a ri fiah zawk a nih hi kan tih kha chuan kan cut ang a, khalai kha chu a rawn rik chhuah dan a zir kha a ni tawh ta a ni. Chuan chuan drums ah chuan kan cut lo a, acoustic guitar ah te pawh kan cut ang tikhan instrument dang a rawn awm chuan electric guitar ah te pawh kan cut vek ang a tiang khan. A bikin bass leh drums ah khan ih a ni deuh bik a nih chu cut loh tur ang deuh kha maw. Chuan bass erawh chu a bass guitar rawn rik dan a zir te khan kan cut in kan cut lo ve thei tho tihna ang a nih chu. Tichuan eh a bul chiah mi hi a bul chiah mi hi hei hi USB return a ni ta in mix mixer hi ih USB recording a hman theih avangin hei USB return a hi hetah channel mal tinah khan hemi channel mal zawng zawng hi tian kan thawn phei vek ta chuan kan thawn phei vek ta khami kha i recording software atang khan channel mal tin kha tangin kan rawn dah let leh thei ta a ni khami ka rawn dah let leh dawn khan hei hi hmeh ngai ta ti hian kan hmeh ngai ta ti hian chuan kan hmeh ngai ta khatia kan hmeh khan us helaia kan recording a kan record tawh sa kha channel mal tinah khan tihian a mal mal khan tihian a rawn lut leh vek thei ta a ni chu chu tunah chuan kan hmang dawn lo ta a khami kha Ih kan hman dawn chuan hei hmeh tlum tur nia kan hman dawn loh chuan ih hmeh tlum loh tur a ni ta a ni. Kan hmeh tlum erawh chuan hemi analog input hi a thi vek dawn ta a ni. Kan hmang thei dawn lo tihna an chu. Heti lai USB kan record tawh kha channel mal tina a rawn lut tur anga kan hman loh chuan hei hi kan hmeh tlum chuan ih Ih hemi kan hmeh tum hi chuan hemi a tum chiah erawh chuan heti lai usb kan record tawh sang zawng zawng channel mal tina kan lak luh duh chuan hei kan hmet tlum ve thung anga kan hmeh tlum khan ta tanga kan record tawh sa kha tihian channel mal tin khan tihian a rawn lut leh vek dawn ta a ni a rawn a rawn kal let dawn tihna a ni chu rawn lut leh vek dawn ta kha kha chu kan hmang dawn lo ta tunah chuan ih a awmzia kan sawi a nih chu kha kha a hmanna kha kha sawi tel tihna a ni chu awmzia chuan khami ka sawi telna chhan chu. Hei kan lo hmet veng a, a kal si lo ang a, tilai input kha a tha lo amaw kan lo ti palh thei ta a ni, khalai tak kha aw, khalai kha a tha lo amaw kan lo ti palh thei. Hemi entina hemi hmeh eng emaw han khawih zawng khan hemi kan han hmeh tum zawng te khan entina an sian a ka sawi ang khan ih kheti lai lo hmet sa lo te pawh khan lo awm thei a, entina an mic zawnah te khan hei kan hmet teng tih palh a, hei a bul chiah lo hmeh palh te kha a awm ve thei ta a ni, khami ni vang khan kan lo hmeh palh kha chuan. I hmehna zawn chiah mi analog input i hman si kha chuan hemi hi i hmeh si kha chuan tlai hian hei hian ih a ti rit dawn lo tih nan chu i hmeh tum khan return usb return a nih vangin tia i hmeh chiah khan usb return heti lai atanga ih usb atanga rawn kal let a kha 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 kan hmang chiah dawn a chuan hei hi chu a incut daih dawn tihna a nih chu. Chumi te vang chuan hei hmeh tlum loh tur a ni tuna kan hmanna chuan hmeh hmeh tum palh a lo awm kha chuan a ri dawn lo zel ta hian kan hmet tum lo ang. USB return a khat eng hmun ang e. USB return te kha chu aw recording ah khan ni mai recording kha in ti dawn lo a aw recording ah khan ni mai a recording ah khan aw i record zawng zawng kha computer record na ni multi track a record na kha ni mai awmzia chuan awmzia chuan khami hemi a record na hrim hrim chuan a record na hrim hrim chuan hemi hmeh tum kher hi ngai lo ta record kan record dawn kan dawn hrim hrim chuan kan hmeh tum kher a ngai lo ta a ni awmzia chuan hemi kan hmeh tlum hi a ngaihna chan chu a ngaihna kan tih a awmzia chuan hemi kan hmeh tlum hian heti lai kan record sa kan playback leh duh khan tihna a ni chu aw kan playback leh duh khan kan record sa kan playback leh duh khan ih a channel mal tin kha tian a rawn playback leh vek thei ta avai khan. Kan han playback leh duh khan hemi hi hmeh chauh tur mahse tilaia a software recording software ah khan select tur eng eng emaw tih neuh neuh tur kha chu awm ve chumi ah chuan rawn kal leh tur channel one two three aw install a ngai bawk ta hemi driver hi channel one two three four five six khami a rawn let leh tur a kha ih a a rawn englo dawn tihna chu khami awmzia chuan khami kan va record a kha hetah Recording software ah khan channel mal tin kha output kha select vek theih ta a, khami output ah khan one two three four output one output two output three output four tih khan kan kan select vek ta a chuan a rawn return ah kha tikhan kan han play bik an han play chhin ta channel mal tin kha tikhan tah hian hei tiang an tiang hei hi ih zaipawl soprano contralto bass tenor lo ni ta se a soprano line kha chu tah hian channel ngai ah tho khan a rawn lut dawn tihna a nih chu. Chuan bass pawh channel ngai a tho khan tikhan a rawn kal leh dawn kan play back a kha channel tinah khan a mal te tin a rawn lut phei leh dawn tihna a nih chu. An mamawh leh tur chu. Mahse kha chu tunah chuan kan mamawh rih em em lo lo ta tunah chuan kan mamawh em em ta tina hmanna a awm lo ta chuan mahse a channel channel mal te chauh pawn a rawn luh theih tir theih ta a ni khami kan software kha channel Channel mal ka tih channel multi track aw multi track ang khan a rawn lut khawm ve leh vek thei ta mahse khami kan record zawng zawng kha channel mal te kan luh tir dawn chuan khami a channel mal te kha hemi hi an tih nan hemi zawn ah hian lo luh tir dawn ta ila hemi zawn te kha tikhan kan hmet keuh ang a tihian kan hmet kan hmet tlum keuh ang a tihian kan hmet tlum ang a tichuan hemi channel bik ah hian a output kha kan select ve thung ang hetlai a A recording software ah khan entir nan channel 17 18 ah khan hetah khan a output ah khan 17 18 kan select ang a, chu chu 17 18 ah teh chauh khan a rawn lut ang, tah hi chuan a rawn lut tawh dawn lo tihna a nih chu. Chuan khami kan tih luh dawn chuan hei kan nghet tlum zeuh ang a tih khan 17 18 ah khan tilai kan record tawh zawng zawng kha kan play back thei dawn tihna a ni chu awmzia chuan tah hian channel malin a thei a, channel mal lovin tilaia ih Tlai channel mal channel channel mal te te hian a rawn lut leh vek thei a, chuan channel khatah chauh hian a rawn lut khawm thei bawk tihna a nih chu. Mahse khalai khan khami tur chuan heti lai recording software ah hian a ti theih hrim hrim a kha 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 kan sawi ve hrim hrim a nih chu. Hmehsual awm thei thil ah khan aw. Box kha han hrilh tawh rawh le. Chuan hmehsual awm thei thil ah khan aw. Kha kha tunah hian kan hmet lo vek a tawh aw a hmet lo vek tur a ni. Kha chuan a rawn lut vek dawn ta. Chuan awrh aw hmai hetlai a chung lampang kan kal lai hian. Hei phantom power a ni ta, hei phantom power hi off loh tur a ni ta, awmzia chuan kan kan off chuan kan lo off palh hlauh chuan kan lo off palh hlauh chuan engtin nan kan lo on theih nghilh leh si anga chutlai pulpit mic ho zawng zawng saw kal lo vek dawn ta a ni, chuan chu hemi phantom power 48 volt hian saw hei hian 48 volt phantom power hian sawmi microphone zawng zawng saw off a tinung ta a ni, hemi tel lo hi chuan a nung thei lo a rawn ri thei lo ta chuvah chuan hei hi. Hmeh off loh tur a ni tiang on hian dah char char tur nakinah pawh kan duty dawnah eng emaw ih lo nghet palh te khan lo awm ve thei ta kan han duty kan han thu chiah kan han on chiah khan mi phantom pawh hi an nung em a eng em tih kha thlek hmasa ta ila a nih loh chuan kan lo ngawih vung vung chuan lo in on chi lo ang a chairman a rawn ding ang a ih eng emaw bible chang a rawn chhiar dawn a tan tawh si ri thei si lo khawi lai kha nge ti a kan buai kan hawi hu hu loh nan khan khalai kha check hmasa thin ila dynamic mic ho kha chu a kal thei vek dawn tin instrument line pawh a kal thei vek dawn si khalai khan condenser mic ho chauh kha aw khami va tih nunna kha a ni ta a ni khalai tak kha kan buai ve teh e mic mic F_m pawh kal thei vek a instrument pawh a ri thei vek alawm ka ti nge tih kha kan rilru khan a awm palh thei ta khalai khan hemi hi kan lo on loh vang te kha a ni ve thei ta a ni chu chu kan check tur a pakhat hei kan on char char ang ti hian off lo in chuan hei hi sawi leh lawk ang hei hi chu voice vocal effect a ni mai a awmzia chuan hei vocal effect a ni a chuan hei hi vocal effect hi channel channel hnih channel hnih tila aw pahnih awm ta. Hei hi a var zawk hi one hei hi a ni ta fx one a ni ta chuan ti kan ti ti kan select hian tian kan hmet keuh anga tikhan kan zuk select ang chuan a pawl zawk ah hi channel number 2 hei channel number 2 tih effect 2 zawk a ni chu tikhan kan mix thei a ni chu awmzia dual khan kan hmang ve thei tihna a ni chu chuan hetiang nan hei hi tah hian hemi line ah hian ih zai solo na kha lo dah ta ila hemi zawn a solo na kan dah chuan hemi hi ih kan her anga tikhan effect one zawk hi hemi a var zawk a a ri ang hi kan hmang thei dawn khawk ve ram ram ang kha maw tih mawina ve ang ni chu ka kan hmang thei dawn ta a ni chu chuan a dual hian kan hmang thei bawk ta chuan a dual a kan hman dawn chuan delay te pawh han dah thei la a dual hi chuan kan hmang a dual hi chuan kan hmang lo deuh tlangpui. A dura kan hman dawn chuan tiang pahnih a her kha in nia tihian mahse pakhat hi hmang ila hall leh chorus tih vel maw hi hmang ila tawk viau a ni Helai hi khaw tur awm em? Chuan Chuan hei hi function lo. Umm effect ah chuan. Aw effect ah chuan ai ai hemi her lo chuan a function a function tho ta a ni awmzia chuan tunah khuan kan on phat khan a tirah khuan room ah khuan a awm nghal ang room ah khuan a awm nghal ta a function tho room Room ri kha a rawn kal dawn tihna chu awmzia chuan hemi hi chu khami effect ri hrang hrang ri hrang hrang hi awm ve a effect ah khan plate ri te room ri te hall leh chorus tih te khatiang ri hrang hrang kha awm ve ta khami ri hrang hrang ih khami a khawk dan hrang hrang select na kha a ni mai hei chu awmzia chuan i awm tir phat ah chuan room ah khawn a awm ta chuan room a awm chuan khami room eng emaw hei Room khawk deuh ri ang khan a rawn ri dawn tihna a nih chu. Awmzia chuan hemi i pek khan a rawn ri nghal. Hei select kher lo pawn a rawn a rawn ri nghal dawn rik chu. Mahse a ri khawk dana kha kan duh hak tein kan select ve thei tihna chauh a ni hei hi. Chuan hei hi effect auxiliary one a ni ta hei hei aux one hei hi effect hei hi tia i dah hian i monitor ah ti hian i pe ve. A ri khawk kha maw? Tihian monitor ah tikhan i va pe phei ve tih a tiin a lai vel hi an tawk vel vel ka hria hman thin danah chuan chuan hei hi a master effect one hei fx return a ni ta hei fx one fx two chuan return a nia hei hi tihian hei hi a main master effect a ni a nih chu awmzia chuan hei hi a main master effect a ni ta chuan hei hi effect two a main master hei hi on ngei ngei a ngai i on loh chuan a ri thei dawn chuang lo ta hei eng ang pawn her mah la chuan chuan hei hi Ti a on a, zero vel a dah a, chuan heta tang hian a khawk dan kha ti a adjust tawh mai tur a ni. Hian hei i pek nat leh a khawk nang a, i pek i pek zawih leh a khawk zawih deuh hlek ang. Chuan hei effect one hei hi parameter a nia chuan hei a khawk thui dan a nih chu awmzia chuan khawk thui deuh a khawk dawn chuan tawi deuh a khawk dawn chuan a khawk a hei khawk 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 tawp nghal tawp ang a nih chuan tian kan pe vak lo ang a. Tian hawl khawk deuh hei khawk ram ram tur ang a nih chuan tlem hi kan herh deuh ang a ti khan khawk ve ram ram ang a ti khan. Ka va han zai chak teh a. Mahse in hawl hi chu a in biak in hi chu tlem in mi an thut chuan che te pek ve chu ngai mai thei a khawk over lo a khawk ve deuh a chuan hei pek ngei ngei tur ni bawk chuan mahse effect hi chu pakhat chiah hi hmang ula. Tawk mai na rek chuan maw chuan tikhan ta se kan sawi a chuan auxiliary hi kan sawi leh lawk ang chuan auxiliary hi chu kan hriat ang khan ih monitor pek na a ni mai a aux one two three kan hmang ta tunah hian a pathum hi kan hmang vek a chuan aux one hi hei hi ni ta a ni hemi line zawng hi ni ta hemi line phei zawng hi hemi effect a chin hemi a chin. Mi zawng hi ni phei vek ta a ni auxiliary one pek na chuan awmzia chuan tunah hian instrument hi pathum kan dah a hei keyboard drums bass a ni ta chuan hei hi auxiliary one hi hemi hemi one ka sawi chuan a dang pawh hi ni nghal vek ta one hi auxiliary one hi sawti laia kawngpu bula kan dah monitor saw a ni ta chuan hei hi a herh rinna tikhan. Ti kan tih khan khuangpu bula drums kha ti khan khuangpu bulah an tia kan herh in khan drums kha khuangpu bula monitor ah sawn a ri ring ve zel ang a chuan auxiliary two hi chu chulai a drums bula kan dah musician monitor tur sawn a ni ta a ni chuan heti nan drums chu milo tih rin hret a tih chuan drummer in drums milo tih rin hret a tih chuan hemi hi hei drums zawn ah auxiliary two hi herh tur. Hei herh drums milo tih rin a tia keyboard line hi herh daih chuan keyboard zawk a ring daih dawn a chuvang chuan a drums zawn ami kha herh tur a ni chuvang chuan ka kha hriat tur a ni chuan hei hi sawi ang khan auxiliary one chu ah ti laia khuang pu bul ami kha a ni ta keyboard in keyboard kan lo tih rin hret duh chuan ti laia khuang pu bula kan tih rin hret duh chuan auxiliary one keyboard zawn ami kha tikhan kan herh mai ang ti hian chuan bass kan tih rin hret duh chuan aux one ah. Tihian kan herh leh mai a, tikhan. khan chuan ih monitor ah sawn bass kan tih duh chuan musician monitor ah bass kan tih rin hret duh chuan tihian hei kan her leh ang tih hian her her ve leh hret hret mai dawn a ni a ri rin dan tawk zir khan. Chuan hei hi hei oxygen ni phei zel ta ka ti tawrh ang chuan hei hi hei hi chu sawi ang khan hei hi effect hemi hi hemi hemi kar te hi hei effect control na a ni ta chuan hemi hi chu a master oxygen master a ni ta a ni hei hi oxygen master volume a ni ta hemi hi entina lo inpek loh chuan hei hi entina an herh vek pawh a ni ula hemi hian hei hi a rawn kal khawmna a tawpa luh khawmna volume kha a ni ta a ni hei hi herh ngei ngei ngai ta hei hi ti hian tihian kan dah char char ang hei chu hei chu tia kan dah tawh chuan a dang herh a ngai tawh lo tihian tikhan heng ho hi a volume pekna te te kha a ni ta chuan hei hi oxygen master ka volume kha a ni ta hei hi herh herh hniam a ngai lo a tihian ngai hian dah char char ila tikhan a ti ka ni mai. Chuan ox two chu kan sawi ang khan museum monitor kha chuan sawi zo tawh a. Ox three kha chu upa lam hawi sa. Chuan ox three hi pawimawh leh ta nakinah kan hriat tur chu ih upa lampang hawi hi ni ta upa lampang hawi ni ta chuan awmzia chuan hei hi upa lampang hawi hi ni ta tai hian post fader in ka dah ta a ni post fader awmzia chu hei ka hmeh tlum hian post fader a ni ta hei hi ox three control na post fader a ni ta tih ka hmeh tlum hian post fader awmzia chu ka hmeh tlum khan ih. Hei hi tih hei hi i tih hniam khan auxiliary kha aw auxiliary thi kha ih a zawi ve zel dawn fader hmangin kan control tel dawn tihna chu post fader ah chuan chuan entirna hei ka hmeh tlum loh chuan hei ka hmeh tlum loh chuan hei hi ti zawi mah la saw lampangah sawn a la ri reng ang kha kha hei hi post fader a kan dah nachhan chu entirna thusawi tu thusawi kha a thenah chuan a ring thei a thenah chuan a zawi thei. Heti laia han herh kher ngai tawh lo khan hemi hmang hian a pumpuiin kan control tel dawn tihna a ni chu. Chuan a awmzia chuan hei hi i tih zawih khan a lo tawng a lo thusawi kha a lo ring lutuk a i tih zawih khan saw lampang pawh kha zawi ve zel dawn ti khan. Chuan hemi hi chu saw lampang rin zawng kha ti hian ih a rin zawng kha hemi nena a in balance tawk a kan dah tawh chuan a main nena balance tawk a kan dah tawh chuan saw lam ri saw hei hi khawih sawn vak ngai tawh chuang lo ti khan. Engtin an hei hi ti hian saw lam ri nen a main ri leh saw lam ri kha lo in balance tawk tawh ta se hei hi chu ti hian kan dah char char ang ti hian kan dah char char mai anga chuan i tih hniam khan saw lam pawh hniam ve zel a main pawh hniam ve zel nuam ta a ni i tih ring khan a ring ve zel anga ti khan zel khan aw hetiang khan tih rin tih tih han tih rin sak hret han tih zawi sak hret kha ngai ve thin a thalai kha hriat tur chuan hei hi. Hei chu ka hmet tlum lo ta awmzia chuan monitor pahnih hi chuan ka hmet tlum lo ta hei hmet tlum lo ila chuan a individual deuh post fader lo khan hemi ina control tel lo khan a tha zawk ta monitor ah chuan chuvang chuan hei hmet tlum loh tur hmet tlum loh tur tih deuh tawp ila hei hmet tlum loh in pre fader hi kan hmang dawn tihna an chu ti khan a tha zawk monitor pangai ah chuan maw hei hi chu monitor pangai tur a nih loh vang khan saw lampang upa lampang hawi ni vang khan post fader in kan dah ta a ni. Chuan group hei chu sawi ang khan hei chu sawi ang khan effect a ni mai a chiah kan sawi tawh ta chuan hei panning an a ni ta a eng a hi a eng hi panning an a ni ta heti het lampang i tih chuan side leh lampang chauh a ri ang het lampang a i dah chuan side leh lampang chauh a ri ang chuvang chuan hei chu lai a dah char char tur tihian a lai hi kan dah char char ang lai hi kan dah char char ang chuan hei hi P_F_L a ni ta P_F_L hi chu. Kan sawi ang khan a china kan sawi hetlai gain ka sawi ang khan ih gain ih signal rawn kal hetlai gain signal keyboard te mic te engkim instrument zawng zawng signal rawn kal kan lo en na kha a ni ta chuan hei i hmeh hian hei i hmeh hian tlai hi sen ta tawh a sen ta kan hmeh hian hei a la sen vu a la sen vu ta a ni tlai a la sen vu chuan eng emaw inhmet a la awm. Tihna a ni mai a, hei hi hmeh reng lo tur a la awm pakhat a la inhmet hei la inhmet pui a ni khan engmah inhmet tawh lo tikhan PFL engmah inhmet tawh lo PFL awmzia chuan heti lai signal rawn kal entir nan instrument te mic khatiang zawng zawng lai atanga rawn lut kan lo en na kha a ni ta a ni keyboard ka lo hmet ta a lo hmet ta a signal a rawn rawn kal a kha a zawi nge a na tih kan lo en na tur khan ta. PFL kan hmet anga tah hian a rawn phe zeuh zeuh dawn ta. Ti laia zero dB chho vela a rawn phe te chuan signal a rawn kal a kha a normal a pangngai tawk tihna khami velah khan kan dah char char ang a gain input ah hi maw chu chu kan dah char char anga. Chuan a volume hmang khan tikhan kan control tawh mai dawn a ni. Tin an drums te pawh tin an tilai vel hian lo awm ta se tunah hian tihian tawk vel anga ka ngaih ta ti vel hian lo awm ta se drums khan vaw tlauh tlauh ta tilai vel te hi rawn phe zeuh zeuh ta a ni. A la zawi mah mah a signal rawn lut a la zawi mah mah kan tih chuan gain hmang khan kan lo ti lian ang a kan lo ti lian hret ang a chuan heti lai vel angah hian kan dah ang a zero dawn dawn angah hian kan dah ang a minus three vel zero pawhin hawlh mahse pawilo instrument ah chuan maw. A pel kha tha lo lawm ni. Aw pel pel lo se zero hi chu pel lo hrim hrim se gain input gain input khan pel lo hrim hrim se chumi chu a input kan en na kha chu sawi ang khan ih hei hi a input a input en na ni chu awmzia chuan tlai erawh input signal rawn kal en na nih ber chu ta hi ti ka hmeh khan chuan a rawn phe zeuh zeuh ta tlai zero dB vel hi rawn thlen chuan tawk signal rawn kal kha tawk e kan ti ang a. Chuan hei hi kan hmeh zawh ve leh tin kan kan phelh leh ang, phelh leh zel tur a ni. Tichuan tilaia kan phelh hnua tlai rawn phe zeuh zeuh tawh kha chu a output signal ni ve tawh thung ta, output rin zawnga kha. Chuan i hmeh khan input rin zawnga kha, input rin zawng tih mela input signal rawn kal nat leh nat lo kha kan en dawn tihna a ni chutah hian. Chuan chuan hei kan khami kan en zawh vel khan phelh zel tur hei hmeh thut loh tur ti hian i hmeh thut chuan khawi ber kha nge rawn kal ring khawi ber kha nge rawn kal na lo khawi ber kha nge rawn kal na tih kha Zai te pawh kan lo hruai ta entir nan a tiang i hmeh thut kha chuan hei a rawn lut tah hian ar signal kha a rawn pe vek dawn a rawn lut piang kha aw rualin a rawn pe thut thut dawn ta a ni chuvang chuan a mal te te a tih tur a ni input hi chu mal te te a check tur tihna a nih chu. Chuan Metal a awm. Eng. Metal a awm a hei ka hmet ni. An ho kal e. Hei la inhmet ta ni. Hetlai hi la inhmet ta ang tikhan. Engmah inhmet lo hian dah tur ni hei thim thap tur te hian maw kan check zawh tawh chuan thim thap tur. MST Chuan hei MST tih hi master tihna a ni mai a awmzia chuan master tihna a ni mai a. Tihian hei hi i hmeh loh chuan hei hi lo hmet lo palh ta la. Hetah master ah hian a kal dawn lo hei master tih ah hian a rawn kal dawn lo a awmzia chuan hemi sound box pahnih a lian pahnih ah hian a rawn hlut dawn lo a rawn ri lo ang a amaherawh chu upa lampang hawi kan tih te pawn kan pek na ang chiah chuan a ri tho si ang a aw monitor ah te chuan a ri tho dawn ta a ni chuvang chuan hei hi a master a va tih va thawn phei na a nih chu va tih rik phei na a nih chu i hmeh chiah khan tikhan master ah hian a rawn kal ang a main master hemi output ah hian a rawn kal ve dawn chiah ta a nia tihna a nih chu hei hi output a ni ta. Tah hian a lut a, a kal ve chiang a, tichuan a dawt leh hi chuvang chuan hei hmeh tlum vek tur tihna an chu awm zia chuan hmeh tlum a, hei mute button a ni lo a chuvang chuan hei hi hetia mute button anga tia hmeh a tia lo tih lo tih ve lo tur nia tihian hmeh tum sak khan tikhan a awm tawp ang chuan a dawt leh chiah hi ih one leh two group a ni ta a ni hei hi hei tah hian master a awm a group one leh two group three leh four a awm ta a ni. Chuvang chuan tunah hian kan hman dan chu hei hi i hmeh tum khan tuna master ang chiah khan ni mai i hmeh tlum chiah khan i hmeh tlum chiah khan group one leh chu hian i va thawn phei ta ti hian i hmeh tlum chiah khan entir nan hei keyboard ni ta tawh keyboard zawn ami hi i hmeh tlum chiah khan keyboard ri kha hetah hian a va thawn phei. Chuan hemi channel ah hian a va thawn phei a, channel tih lah hemi output ah hian a va thawn phei a, chuan aw ta tang khan hei hi output ah a ni ve thung ta, i tih rin chiah khan i tih chiah khan pawn lampang ah te sawtah sap ah te tiang khan a lo ri thei dawn ta tihna a ni chu, tih nan hei hi Hei hi lo enkawl ve tawh rawh a va chi ni chu le. An tih nan hei hi i lo hmet tlum lo palh ta tih hian hei lo hmet lo palh ta. A tih nan hei i pe tho si ta pawn lamah kha chuan keyboard a ri lo drums a ri si bass pawh i hmet tlum ve vet a drums a ri si keyboard drums leh bass a ri si keyboard a ri si lo engvang nge kan tih chuan hei kan hmet tlum ve lo kan va thawn phei ve lo tihna chuvang chuan hei hi kan thawn phei dawn chuan i hmet tlum anga tikhan a lo ri ve mai dawn ta a ni one leh two hian one leh two hian a rawn ri ve mai dawn tihna a nih chu. Three leh four hi chu kan hmang lo a, a khami a function dan chu inang chiah three leh four pawh hi. An tih nan three ah hian i vest vestry te ka tih gallery hi lo dah ta ila tih nan sound box lo dah ta ila tun chu kan la dah lo ta kan la dah lo ta chuan kan hmeh chiah khan tikhan i gallery a sound box kan dah tur ah khan tikhan kan va thawn phei ve anga tikhan tikhan ti ring anga. Hei hi a master volume a hei tiin tih chhoh ve ngai ta a ni. Tikhan gallery a ri dawn ta a ni. Chuan hei kan hmeh loh chuan tihian instrument zawng hi hmet loh ta ila gallery ah khan a ri dawn lo tihna a ni chu. Chuan a output ah kha chu hei kan hriat ang khan hei tain group one, group two tih hi a output. Hei hi sawi ang khan hei hi ih pawn lampang pekna a ni ta. Pawn lampang kha hetin kan va pe chhuak ta khatah amplifier kha hetah hian a lut ta chuan hei hi sub a ni ta group 2 hi sub kha hei snake hmangin te in kan va thawn phei ta sawtah sawn chuvang chuan hei sub a lo ni ta a ni number 2 hi sub a lo ni ta chuan kan nghet ta drums leh bass hi kan nghet ta tikhan sub ah kan va thawn phei ve chiah dawn tihna a ni chu kan nghet tum chiah khan. Keyboard pawh hi drums sub ah khan kan thawn phei a mahse sub sub erawh chu a a low frequency a ri thum chiah kal a nih vang khan keyboard ri chu a ri sang lampang kan tih ho kha chu a ri dawn lo ta high lampang kha chu a ri dawn lo ta mahse a low note ho a ri hniam ho kha chu eng emaw chen chu ring vak lo chuan a lo ri ve mai thei mahse a thum dup dup ang kha chu ni thei ve tawh lo ta a ni. Pawimawh ber ber lem lo. Mahse awmzia chuan hei hi keyboard ah chuan i lo hmet lo i lo hmet lo nih chuan uan ah khan pawn lo mi pe tawh sia a ri dawn lo ta ni pawn lo kha chuvang chuan hmet i ti hian hmeh ve ve ngai tho tihna ni chu awm hmeh hmeh ngai tho mahse keyboard ri te chu sawtah sawn duh lo maw la a lut tho ang a mahse a keyboard ri enge a a note hniam lampang eng emaw chhe te a lo ri ve che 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 kha chu a lang vak chuang lo ang hriat vak dawn chuang lo awmzia chuan maw entir nan hei tawngah te pawh kan dah lut phei vek ta ti hian kan dah lut phei vek ta sap ah khan kan dah lut phei vek ta mahse sap chu awmzia chuan ka sawi ang khan a ri hniam ang kha a ni ta hmeichhe aw te phei chu a ri dawn lo hrim hrim sap ah chuan. Lo ri pawh ni se heti benga heti va ngaihthlak ve ve a, chhe te in a ri ve a nih hi tih ang vel chauhin a rawn ri ve ang. Chuvang chuan a ti buai tham lo tihna a nih chu sapa kan thawn thawn luh khan. A thawn lo thei bawk si lo. Aw thawn leh tho thei bawk si lo aw. Nia.